Welcome to PC Shah's channel. Julieti thla ziak tu Hriata Varte zirtop ni zana ni ni danga in office po kan bang ma du thu samin ka ha dam han muang chang ka in buala zanlama Julieti rim tur ka ni boka ka in uluk le kholum oplu tukin ka taksa ba le rim chia zong zong sor chhuah tum ni om taka thlan tuin min bolna nu ma te chu ti re tumin sa bon rim tui po chu voi ni lai mai ka in hoi chuaka alung thukim nan ti in body washing ka taksa te chu kan chul le ka in bol zo chu ka zangin ka thiang kak mai hian ka hria ka chungrila sualom zong zong nen lam chuan a fai tai moti mai tur hi ni zanria te ka nei zo chuan simple thayang ber in chain jean ke kor denim sky blue dal lam le t-shirt var ha in vans phei khok chu ka in thola ka tak safai tak le ka thom no hak te chu in me le in ka hria ka dress chu in me in ti tak chuan dar thalanga chuan ka in thlek wanga ka lung oi hlia ni ka moina ti fam kim turin avona ka cha perfume chu ka in kap khule chama ta zet zong palunga oi ta ti mai ka nap to chutia lung oi taka ka in siam zo meu chuan ka konfi riau hian ka hria ka bike cha bi chula in ka Julieti te in lampan tur chuan ka in khal chuak ta khom dan chu chhun lama lum uap nen avot deuh sur rewa kol kilam han thlirila rong sen lam hian in kap sen sung boka zan lung oi lo mela puni hian ka hria khom dan le boruak om dan chuan min hip lo kher maya ma se ka kalna turin min hip ne ma wang chuan phur takin ka tlan ta zela dor kon ka thlenga dor pakhat zon ka thleng chu Julieti padam lo ka lo mang hil der mai ti ka hre chuaka bike te dingin dora chuan Julieti pa pusanga ei tur le thei tui te chu ka lei saka Julieti nen kan ei tur te po ka lei ngal bok ka lei zo bike ka start don chia chu ka beng chheri ni ti donila ka hre chiang viau mai si kongpui chakram ruak thingle maulo omve khup na tanga olo chuak nin ka hreng nge ring tak fia tak si hian biak moi ti minong ko ni hian ka hria olo chuana kongpui chaklam chu ka thli renga ma se re le vong makkati deuh mai chu ka omna vela thli thomang si lova kongpui chaka thingle mau omte chu thli thoina chemang mai hian an che so maya makkati in mira pangreng le chulai hmun atang chuan min thlir tu om hian ka hria ma se ka mu box si lo a thim em box si engma mu thei rual ani lova chuti chung chuan chulai kongpui chaka tang chuan min thlireng tunom ni hian ka hretlata ka mur deuh sung ani chutia engma mu si lo ka hlau ru deuh tlat chu ka in ngai tu har thuta adoi zep thlak mange mi pa ka ni hi ti in ka in se ruwa ka tlan le ta Julieti te in hi in malding ani veng chaklam le mor dewa oma asam type ni na hlui ve to angreng le ma se achung lamero furniture tha in en kol le toy num reng ani wangin a moi na nuam le an in lo upat ve deuh to wangin veng chung lam dewa ram lein tuna in an sale meka busanga dam lo wangin an chori ni Julieti nu hi boral to apa in en kolin an unaw zinga upa berani naw pani nei bok Julieti hi private school a zirtir tu ni apa tho chhopui tuam chunala niri apa in ngana pakhat le a unaw te en kola boipui tu ni a kumlam la nau pang hle ma se a puitlingin rilru nei em rewa a fele em bok a mela thaina hleitling rewa thau tia soitura ni lova ria chumba tan ti anga sa in phut moi tak samum lampang mai sol lam le khabe zum lam tila a khabe ero a mel ti thazol turin a moi tokin a phira anui ti moi zual tura abiang sumlo lang thin te chuan a mel thatna ti zuala amit menga fi mina fi hle amit mudum kak mai te chuan karil rungai tu na te hi mutlang vek thei oma moi ani a nar zum moi tok le in vuwa moi tak te chuan khuanu hian du sak bi kem ni ti khopa dum le mel tha hi ni
engang point in chain konfi ve viau thin mai la abula hi chuan ka te cham hian ka hre thin ma se kum ni in ka upa zoka alaka no pang chia takalan hi ka tum ngai bik lo ani po puitlin reu e ma wangin mi zai thiamin mi hlau thiam e ma chuwang chuan kei point ka za pha em bok in za ton na le in hlau thiam ton na hi in ngai zon na chuan lo poimo khop mai ti hi ni tina ma tang ka zir chuak thin Julieti te ingkong khar chu ka ki kara voi ni na chuan min lo changa ka Julieti ngai mai chuan kong khar chu lo honga keima ka phur lutuk wange ka nga hlel lutuk wang zok a melan dan chu dang riau hian ka hria ni danga min lo lo mang kha ka mu em lo tlat ma se keima min mu wanga a thlamuang mele ro ka mu mai bik lo sitting room lama chuan min hruai pheya kan thut fel nu lok chuan voin chu ka pa hi zuala tlai lama phei kha chuan thenom khoveng ten lo leng nak hloma ka hlau thong man lutuk ma se choi ma deuh khana ron zia in tuna chuan amu hil ri ti na soi siama awa zia lo ve o engma min lo hril box si lova ka lo hre ve reng hlei nem mi ron hril tur che nia voin chu kan bang ma ka ti kha ti in chu cha lek in ka soya ani po chuan nia ate thut lutuka ka hlau thong to nen hril na chang che ka lo hre lova azia nu khan i lo leng don ti soi thowa i lo kal huna ka hril mayang che ti in i lo kal hun ka ngak topa zanin chu kei poka min ve de ngai dona leng ve reng ro o ati zom ngal zata anaute ho chun lo mu vek to jok chuni in kalom ril ru hle a rei takabula kom thei dona wangin kalom hle ni apa mu hil boka sitting room a chuan kan pani chuan kan in koma eitur ka kente chu kan eya tongrin ngamani to silo wangin kan thompo zoi hle chutia kan in koma kan ti mel lai chuan busanga chu ron room deuh ngul maya ma se Julieti chuan ava en thina tui takin lo mu hil boxi apa room avalu chia hian room ri khare dai zelani reilo te pa khumbula chuan kan chhuah ma se room zui hriat tur om le mai si lo wangin amu manglam thilani ringin sitting room a chuan kan thut pheisan le ta a engemu tak hian min zem thlat hian ka hria pusanga room ri ka hriat chia khan dor kona ka minga min lo autu o ka hriat nen khan inang riau hian ka hret thlat ani chu khalai hmuna ka omdan khalo lang chuak le in ka tim ru tariu maya ma se Julieti ero ka hril du lem lo dar som le chan ve pel to a Julieti pongoi deuh tanina muta chuak deuh ning ka hria ma se ho mai ro kala tum chuang lova min pui veria khain ngai mai bok pusanga lo rum hul atang khan in chung bo ruak po dangin keima in vot ka ti thar nge ka hre thiam lo enge mo hi kan bulvela hian omnin ka hre thlata chu wang tak chuan Julieti han ho san mai po chu ka hre phani sofa kan thu chu pusanga ruma chuan thoma om dewa Julieti chuan a haraniang lo thuro ka wangai venange atia ruma chuan alu zui nga la chutia keima ka thu chu kalu chung vela hian vai vut lo tla seng ang hian ron ngap le tur thina kan hoi chowa silinga chuan engma ka box si lo ka sambel kan dap la in chu tiang ngap tur bol lom box si lo Julieti la chu lo chuak mai lova ka omanuam lo le to hle chuta thok le khata ka ngonga tak mai hian thil hu hi ron bei thlop maya kan khoya anang deuh hliak bok ka han nim chu rim chenge mai siling lam chu ka en vata engma ka mule chuang lo ma se ka hoi kola siling lu na ti mai la mihringling tok vela killi nen ti onga tang chuan pusang ngei mai chu lo dakin milo nui vur maya ka mu phut chu ka phuchiang lutuk ka taksa zoin ka khuru der mai ani pusanga chuan a chil thliwai du chu akutina huya minun vom na na mang le ta mihring dam lai mela pulova a mel chu ra pom tak zetani ameng tung sha a leite chu sei tak takin ron chu a zuaya ara pom thayang ber chu minun in siam chet khum ta ka multhi te chu ding sung to maya ka hodon nge Julieti ka audon engma ka tingam to lo hodonila Julieti ka ngai tu boxi chutia che chang lova ka omreng lai chuan
Julieti chu room atangin alo chuaka diaper ka hren tira ka thlak sak loka a har lo shim shim amu tuingang mai alo ti chuak bor bora ka bula chuan a ron thu ve nga la ma se ka mel le om dan mu chuan mak ti tak chuan min ena tinge ka rei min ti mi ilo lung oi lo le manami ati a anui sen sen le peka ma se ni dang ang lo takin chu nui moi tak chuan ka hlo na ti re thei lova keima na thok te chiam lo ka chung ril chu khur dar dar si ma se in thup tak si in pangai takalan chu ka tuma ipa chu har mi lovamo ti in ka zot non le a alu lo bungata hetia Julieti ka bularon thut lai po hian siling lu na kwa tang chom min la ron en renga a then thuwa ma se mang em chuan ron dak chuak to lo alang thei riai riai chuta Julieti chuan voin lam ka chaw nen ka pa hetia muthil thei chuan ka chaw ve deuh si a mut mai ka van du ve o min re thiam mai la in thiam lo mel tak chuan atia chutia soilai chuan siling lam chu ka han mel ru le rala ara pom ngei mai alei chu lo pot doka sei tak tak thlengin lo potta amit muwar pup mai chuan min engkula min tham lo le nui so ti hre takin a then thu bok kamel na lam chu ka lo en rei dewani ange engei en renga ti pa chuan Julieti chuan en ve mai tuma a mu ve ang ti ka hlau lu tuk chuan ka ho san don lo che ka ti tol maya mak ti mel tak chuan min en vata chung lam chu en ve man ta lo ka tho deuh huai mai nga ti mo aron ti zom nga la ka hril don nge ka ko mu don heti lai po hian alang thei china thim lai dewa chuan ala ron dak renga a chang le a let lingzong te na uaya ma se pa ngei khuma mu a tui takina mu hi la ti la ya khatia mutur chu ka hlo thon pui hle maya min zo na po ka chang mai theilo nga ti mo min ho san thei don lowa ti in lo zot ngal boka ke chuan ka o chu khurang ti ka hlau kher mai a ipa ka lo min pui ve ni mai lom ti in ka chang ringota in chung lam chu kan mel le zawa oi lo mel takin min lo mel rum hle maya chuta Julieti chuan zanin chu ka chaw dewa ka fiam thu lo ania mutha dam wat ka du min re thiam mai ro aron ti le a ma se ho ka la tum lo chuta Julieti chu ke ma lung oi to lo hle maya aom lo ti le moi lo ti chu ka hria lom ka chaw e maya mut ma chui phal mai lo mi ti minon mel le a chutiang en takte min nge na wang chuan ni chuan ka wa honge ti le tho ka ruala Julieti chuan min lo zui nga la ain thiam lo no le nge moni thinrim su o ka chaw lu tuk wang ania ati a thinrim lo ve ka hre thiam che lom ka ngai to wang mai mai che nia ngai tom lawang mo ka ti a Julieti chuan bu ngau pa chuan ka pa bera muthil tla chuan kan tha ni mai ati a kong khar bula tang chuan ka wa hoile le rama ma se engma ka wa mutalo ka ngai chu ngam huaya mang tha mutui ti pain ka kal tanal nalani ka kal nu lok chuan kong khar chu khar ve ngala niang kong khar chu ri deuh rapa ho ngal mai chu ka tum lo pon lama chuan ngai chan ri ka tumani muang chang in cigarette ka zu a kong khar bul vela chuan thom hriat thei turin ka va oma chuti lai chuan a ma ang boka hlo na chuan miron man le ta min en ring tu om hian ka hrele tlat ka tu khum vel chu ron hit le chuai chuai thina ka kaiza la lum pup boka ka mul thi te chu ron ding le sung sung to ka han hoi kuala engma ka mulo ma se om chu omani ka om dan chu dik lo riau maya inti huai sen luina chi ning ka hretalo man moru taksi ma se hlau angalan ero tum si lovin ka bike om na lam chu ka pan taringota hoi po ka hoi kwal ngam to lo chutia ka kallai chuan ka hnunga min zui ni hian ka hria a ka jam cheto khop mai bike ka start tur steering kan koi ngil chu ka bike hnunga hian on chuang ve ni om takin ka bike chu che sudul maya ka chingam to lo chutia tlangwala pumpa kan om chu ka du lovin ka thlom ngai hle maya ma se ka chakna le huai sen na bo zo to si ni ka hnung lam chungam le ngam lo hian kan ena tu man thu box si lo ka hoilet le tur chi a hi ka maya tak hian minun vom le a hi thlera a ma mi ang bok kha ni
arim chhelu tuk chu ka uak ngal tuara minon vom na lam chu kan hoya anin chunga pusanga chu lo vei thau maya kalam chu lo hoya min en tareng mai ni chu kei chuan ho wat tha ka Hriata wangin ka bike chu kan starta ka thil ti chu hria ni om takin ring takia minun nui ta uar maya zanlai thoma chuan ra phlak du khop mai ka hlau lu tuk chu bike chuan ka thlok dor ni hian ka hria ka eu dora ka speed chu sang rem khop mai anui thom chu re tiala a hla tiala hoile to lo chuan ka tlan ta wang ani hemi nu hian ka leng le to ri lova ni liam nuwa Julieti pa pusanga chu thita a Julieti te unaw chuan an tuar hle a keipo ka mana pieng ka leng thin ka thei ang tokin an tan hun ka in siam ve ni mak deuh main pusanga thi nu hian a thla mu le ti om to lo ani atop ta